Inkhawm hun kan han buatsaih chu zan dar riat a tan tur kan ti a, marawh chu inkhawm thalaite inkhawm bang kan han nghak a, kan han tih neuh neuh chhungin a hun takah kan han tan ta thei ta lo a, min hriatthiamna kan han ngen ni se a tha awm e. Hei huphurh tak leh nghakhlel ru taka kan lo nghah yma inkhawmpui lian chu naktuk maiah hian a hun a lo thleng dawn tawh a. Tichuan zan inah hian helai hmuna Organising Committee buatsaihna in pandal hlanna hun kan han hmang dawn a ni a. Naktukah hian mikhual nawlpui chu an lo thleng dawn a. Vawiin lamah Central yma kan Detail Programme Committee a kan member thenkhat an lo thleng bawk a, nakinah kan Secretary ten introduction an la rawn ti turah han ngai ila a tha awm e. Tunah kan Secretary kan sawm anga kan programme te chhiar chhuahna hun hmang turin Pu HD Ramnunchhuanga Inkhawmpui Lian Organising Committee Secretary i lo sawm ang u. Aw, Pu Chairman, ka lawm e. Zanina pandal hlanna hun programme kan hman dan tur chu hetiang hi a ni. A hun hi ni 20 thla 10 2025 zan dar riat tih a ni a. Marawh chu zanin hi KTP inkhawm hun te ni vangin duangin a hun takah kan han tan thei lo va, lo kalkhawm mipuite hriatthiamna kan han ngen hmasa a ni. Hruaitu hi tlangval Lalremsanga Biate, President Tuisual Group yma a ni a, hunserh leh pandal hlanna Upa Lalhmasawna, Chairman, Sakawrdai Kohhran Joint Committee a ni dawn a ni. Secretary Report, Pu HD Ramnunchhuanga, Secretary, yma Inkhawmpui Lian Organising Committee a ni eng a. Hemi zawh hian Malzai Nula Salem Mawi a ni dawn a ni. Malzai zawh hian report kan ngaithla leng a. Pandal Sub Committee Secretary tlangval Lalawmpuia Chawngthu in Pandal Sub Committee report a rawn nei zui dawn a, chuan Malzai kan han koh leng a, nula Alice Lalrawnkimi a ni eng a, thusawi Pu T Lalropuia, Chairman, yma Inkhawmpui Lian Organising Committee a ni eng a, thusawi zawh hian Malzai kan nei leng a, nula HD Zairemtluangi A ni ang, thusawi kan ngaithla leng a, Central yma Detail Programme Committee atangin tu emaw ber tu emaw ber kha an rawn ding chhuak turah ngai ila. Chumi zawh chuan Malzai kan ngaithla leng a, nula Lalrinhlui infima te hun tawp tawngtai hi Upa Lalringheta Vice Chairman Sakawrdai Kohhran Joint Committee A ni dawn a ni. Ka lawm e. Pu HD Ramnunchhuanga kan lawm e. Tunah chuan hun serh leh pandal hlanna hun min hmansak turin Upa Lalhmasawna, Chairman, Sakawrdai Kohhran Joint Committee i lo sawm ang u. Le hi voi zan hun tha takel pekin kei um hi lawmum kei tia Pathian thu takei ti hmain thu hma hang hril zok kei numa hi Central YMA Khawmpuilin Pandal ei ball ding ei tan ni khan ilai pavilion a hin tawngtai na in bul ei tana kha hun a khawm khan di sak na in hlanin kei uma hi Pathian zarin ei tawngtaina hai Lalpa'n mal a sawm a, changsul pal thei im a nia, insuk hlim pal thei a ni a, miro chu Pathian zar chawin hi vawizan inhlanna hun hmang theihna eng awm hi Pathian mi thuina eng chang hlein ka i hrit a, lawmawm ka i ti a, chun chu khela hi Sakawrdai khaw sungel ni lovin Tuisual Group yma hum chhunga branch hrang hrang hai mahni ta angin thahnem ngai takin sineng thaw tlanga tu khawmin sukna awm lovin vawizan chenin hawng theiin Pathianin a malsawmna mi a inchangtir hi lawmawm ei te Pathian kum a hmasan lawmthu a yang hrilh ni sin thang a ti. Hi vawizan pandal inhlanna nei dingin ei thuitu hain hun an mei pek a, lawmawm ka iti khawp ela Pathian thu leh Pathian thu hrilh tim langna leh tawi ti hrilhna nei tu mai ta chu chu zova pandal inhlan tawngtaina ei nei zui ding ni sin chang a ti i. Psalm number 119 chang kuna kha Engkim la ngaih tih. Tleirawl in engtinam a awm dan suk thing thei a ta. I thuang piah a awm dan chu veng thain. Tleirawl in engtinam a awm dan suk thing thei a ta. I thuang piah a awm dan chu veng thain. Lalpa na thutak ei zuk ti mai chan sing a than mal mi sawm pe rawh se. Amen. Hi Pathian lungin sehna zarin Central yma Khawmpui Sakawrdai khawtlangin a eng dawng ding a na. Zing haikhawm mikhul a nungtlung tan ding a na. Mikhul lungtlung tak tak hmain hril hi a thaih lo awm dio tih ka lungril a awm zing lain hi Pathian thu hi a hungin lang a. Ei khawtlang ei thlir a i Central yma Khawmpui lo dawng ta hai leh ei ang khaikhin chun Mi tluk zawnawna tam tak ei nei ding a na. Mi ruk chu chung lai zingah khawtlang nunghak tlangval naupang khawm nin la, nu le pa khawm nin la, ei khawtlang in cha nuam ka ei nei chuh. Hi taka tleirawl in engtinam a awm dan suk thing thei a ta. I thuang peia a awm dan chu veng tha in ti hi ei khawtlang hin a takin hmangin la te ka inuam khawp ila. Tutai zuk hrilh ang khan ei in le lo awm a nih. Ei kawtlang, ei kawtthler, ei thum le par ing kim fa le dawn khawm ni sin la, khawpui hai ang tak takin va changkang naw de sin la khawm i ei Pathin thu chun mikhul lawm rawp rawh ti kha mikhul lawm ding khan a min chuk tir ana chulai chun hi zing a hin mi ing zat tak a manung tlung ding ei rin naw a. Branch hrang hrang All India ni tawp a zinga inkhawmpui dawng ding hi Mizoram sung chawvan nawh a. India ram chhunga branch hrang hrang yma branch hrang hranga mi a nungin lawi khawm ding a na. Lai zinga ei hangin chanum chu ei khawtlang tuta ei ngir hmun ang chauhin lo dawng sawng nain la kai num a. Ruihhlo bawiah intang tam tak ei awm ei ti lai zingin Hi khawmpui ei dawng sawng sung na na nai chu Pathin thuang takin mikhul hai lo dawng sawng thei la ti hi ka inum khawp ila. Chung ni lova ei in le lo mi anga phak tak naw na ka lai ah ei nungchang le ei khawsak in mi a lang phak nawk naw lem chun na ke ei khawtlang mul pho ta luang ei ti hin lau um a. Chulei chun nang le kei zingah mikhul ei tuk huna mani ei sem huna mani Ei mikhul hai chunga khawm ni sin la tu tu khawm lo dong song thim dingin voizan an khawm hai el bakah ei khawtlang mipui ka in cha num khawp ela ni ti kha ka in duh thaw khawp ela hi mihrim fel na thim na var na ringawt hin e mihrim ei mawi zo nua a pawimawh tak chu tu tai chu ngaithlak ang khan hi Pathin thuang taka nun um dan vawng tha ding veng tha dingin Bible in a min chuk tir a na. Chulei chun ei in cheina a mawi am a mawi nuam, ei in a tha am a tha nuam, ei khawlai a fai am a fai nuam, khating kha chu thuhran ni sin la, ei nung chang hi mawi sin la. Thil dangah a lo mawi zo nawn i khawmin nang le kei mi hai mit hmuah ei nung changah ei chang zia ei khawsakah Ei Bible in a mi dan ang taka ei nun ei control a ei thunun chu chu ding chun in bul sa ei tiu ti kha hun ser ei mang na in ke ril sa num khop ila e a ming in a miang in moin nal noin la khom nung chang tha hi hmel that na ni ti kha he jing in e sakor dai mi pui hai chu an felani o an nung chang a khom pathin thuang takin Mikhul lawm an thim a, an khawlai nungchang ni sin la, an khawtlang khawsak an social life khawm ni sin la, Pathian thuang. takin Pathian thuzawm khu an ni tih hmu theiin eu nau hain hawn hai sin la tih hi ka inum khawp vel a, chuding chun nang leh ka inbu sei tiu tih kha ka ihrilh ni rawh se, Lalpa na thu ei chan seng a thar mal me sawm pe rawh se, ei kum ei pandal inhlan tawngtaina lawi nei a ti. Mi hmangaitu kan Lalpa leh kan Pathin. Central yma Khawmpui vawi 75 na Sakawrdai khua innghat dinga thua siam chu Lalpa kan Pathin nangin mi hrikpuiin hiu ni mani chen an thawk khan hi pandal hi bawl dingin kan hei insing sa a. Lalpa bawl tan ni an thawk khawm khan i kumah kan hung ngen a. Kan hnihna hai nangmah ni mi ngaithla pekin Lalpa kan Pathin Hi pandal kan bawl ṭan an thawkin tu khawm in suk nat le suk hlim um lovin tlung takin ṭha takin Lalpa bawl zo thei ni malsawmna kan hei chang a ni tih kan hriat in ropui kan ti hming in pakin lawmthu kan hrilh che. Lalpa kan Pathian hi vawi zan in hlanna hun hmang theiin Lalpa hun ṭha mi pek a. Hi Central yma Khawmpui hmangna dingah pandal kan hei sim hi Nangman mi hrihpuiin mi hluhpui dingin kan ngen che. Hi pandal chungah in khawm tu hai le Central yma khawmpui hmanga hungtu ding hai le hi khawchhung le hi khawse vela yma khawmpui hmang ding hai po povin Lalpa hi lai hmun hi hlim taka kan hmang tlang theihna ding le i ropuina pungsuka awm theihna dinga hi pandal hi nangin I thlarau ah mei hlu sip pek ding in kan ngen che. Program kan hmang ding tin reng hai hi voi zan an thawk le. Zing hun ah hin i sin la, hi ning ah ni zan chen hing lai hmun ah in program hmang ding kan hei nia. Program kan hmang ding tin reng hai khomi kut ah kan in hlan a, hlim tak ah hing lai hmun hi Lalpa program kan hmang tlang sunzawm thei na ding le hi pandal suk se thei tu Thli le rul laka dam, chek laka dam, misul kut laka dam nangmah mi hum pek a. Hi pandal hi Lalpa him tak le a sunga khawmpui hmangtu hai popo khawm a, hlim tlang taka lungril in paw tlang taka hinglai hi pandal hi hmanga um theihna dinga Lalpa nangin mal mi sawm pek a, i thlarau thianghlim ah mi hul him pek dingin sandamtu kan Lalpa Jesuh hmuin i kutah kan hlan che. Amen. Le ka hun ka hmang zo ni rawh se. Kan lawm hle mai. Hun tu tak min rawn chan sak a. Tunah chuan report kan ngaithla ang a. USD Ramnunchhuanga Secretary yma Inkhawmpui Lian 2025 Organizing Committee lo sawm ang u. Pu Chairman leh Organizing Committee-a ka thawhpui te, kan hruaitu te leh Central yma a kan hruaitu te leh kan VC member te, kan Group OB te leh Adviser te, kan Group Executive Committee member te leh zaninah kan SDO, PWD leh JE ten min rawn tawiawm bawk a. Zavaiin Organizing Committee hmingin chibai ka buk cheu a, zanina lo kal khawm, helai hmuna lo kal khawm zawng zawng te Organizing Committee hmingin chibai ka buk cheu a ni. Secretary report hi thui tak han report theih a nih laiin a tlangpui ang zawr zawr kha han sawi ta ila tha awm e. Hmasain kan hruaitute inhmelhriattirna han neih kan duh a, kan awmna hmunah lo ding zel ila tha awm e. Pu Ti Lalropuia, Chairman, yma Inkhawmpui Lian Organising Committee a ni. Aw, kut beng zel ang aw. Aw, a lawmawm e. Vice Chairman hi Pu Lalrokima a ni a, a lo kal em aw. Aw, a remchang lo palh a ni ang e. Pu Sangthankhuma. Secretary hi keimah ka ni a, sawi tawh lo mai ang, chinah kan puang tawh tho a, min min hriat vek tho kha. Chuan Assistant Secretary hi pathum kan nei a, Pu Harold Vanlalthanga, aw hetah hnung lamah a awm e, Pu James Buanchungnunga, Aw. Pu Eric Lalbiak Luaia awm em aw? Awm lo nia nge. Treasurer Pu Lalbiak Tluanga, Finance Secretary Pu Lalchhuang Liana. Aw. A lawm awm e. Kha kha kan Office Bearer te an ni a. Committee member hi ex officio te nen mi 54 kan awm a ni. Zaninah hian a hming hmerin han ti lo mai ila, inhmelhriat tirna han nei chhunzawm ila, kan VC member Zanina lo kal te an thun hmun atangin mi lo din sak leh sela. Sakawrdai VC member te aw kan lawm e. Group OB te leh GC leh kan advisor te lo kal thei apiang aw aw kan lawm tak zet e. Tin kan SDO Pu Francis-a leh Pu Hma-a kan JE Lo din sak leh sela aw a lawmawm e. Chuan zanina kan hun serh leh pandal hlanna min hmansaktu Pu Upa Lalhmasawna leh hun tawp tawngtai min hmansaktu tur Upa Lalringheta Sakawrdai Kohhran Joint Committee hruaitute min lo din sak leh sela. Aw, a lawmawm hle mai. Inchungah kan lawm tak zet e. Eh, a tawp berah chuan kan Central yma huaitu te, vawiina lo kal te, eh, Detail Programme Committee atangin mi pathum an lo kal a. Eh, hmasa berah Pu Vanlalsawma mi lo din sak sela. Aw. Ani hi Central Executive Committee member a ni a, Detail Programme Committee ah Secretary a ni bawk a ni. Pu Zosang Lura, CEC Detail Programme Committee member a ni. Pu Si Vanlalruata, CEC Detail Programme Committee member a ni bawk a ni. Kha kha inhmelhriat tirna kan han neih theih chu han ni mai sela aw tih ka zanina zai tura kan sawmte han dintir ve kan duh a, tlawmngaia kan sawmte an ni a, an chungah lawmthu kan sawi nghal ni sela nula Salem Mawi. Aw, a lawmawm e. Nula Alice Lalrawn Kimi, Nula HD Zairem Tluangi, Nula Lalrin Hlui Infima te, aw, chungah kan lawm tak zet a ni. Report han ngaithla chhun zawm ila tha awm e. Ni ruk, ni 16 December 2023 khan yma Inkhawmpui Lian Organising Committee hi din a ni a. Organising Committee din a nih atangin thei ang tawkin hma lak nghal char char a ni a. Sum tel lovin Organising Committee in hma kan la thei lo va. Chumi hmalakna hmasa atan chuan Organising Committee member ten mahni pocket atangin, mahni sum atangin thawhkhawmin bul kan han tan a, tiang chuan hma kan han la chho va. Amaherawhchu hma lak chak a har khawp a, inthlanpui thuahhnihin min han tibuai kan ti dawn nge? Election Model Code of Conduct khan min han phuar a, tum hnih lai mai. Siling Hills Council General Election leh VC Election ah te khan min han phuar a, duh angin hmalak chak a har hle a, keini pawh a tir lamah kan han kal chak vut vut thei lo a ni tih te kan han hria a, vawiinah te hei tluang takin kan tum ram ti mai ang kan han thleng thei ta a, kan lawm tak zet a. Sorkar hotute hnenah kan mamawh hrang hrang te kan han thlen a, sorkar hotute pawhin tha takin min lo dawng sawngin kan thuthlen te min ngaih pawimawh sak a, min tihhlawhtlin sak avangin A bik sorkar chungah hian kan lawm tak zet a, a bik takin kan Chief Minister Pu Lalduhawma chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a, kan mamawh kan thlen apiang te leh kan kan duh kan thlen te min tihhlawhtlin sak zel avang pawhin a bik takin kan Chief Minister Pu Lalduhawma chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Tin, kan Minister te leh sorkara kan official te chungah pawh lawmthu kan sawi tak zet zet a, a bik takin thingtlang lama kan chhawr theih chin department hrang hrang te a minister a changtu minister te leh official te chungah hian kan lawm tak meuh meuh a ni. Chumi zingah chuan PWD hi a bik takin kan han ti buai nasa em em khawp a, PWD chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Kan khawchhungah ringawt pawh hian PWD bikah hian cheng nuaih 300 sawmnga dawn hi PWD bikah chauh pawh hian development chi hrang hrang te a lut a ni tih kha kan han tarlang a, thawktute leh a changtu minister te chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin, kan sawi hmaih hauh lo tur chu kan bialtu mla Pu Lalchhandama Ralte in a tir atangin kan inkhawmpui lian thleng tur hi min veipui a, Engkimah min phurpuiin hma min lakpui a, e, ani chungah pawh hian kan lawm em em a, sum leh pai thahnem tak, e, a sum faiin min tanpui a, tin, e, hnathawh tur ang zawng tein chi hrang hrangin, e, tanpuina thahnem tak min han pe a, e, vawiina, e, kan hriat theuh angin vawiina buhfai kan han sem te pawh kha, e, kan bialtu mla, e, hmalakna in, e, A thlawnin kan san kan han sem thei a ni a, kan bialtu mla chungah hian lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Tin, Central Central yma hruaituten min ngaihsak em em a, min vil hneihin kan hmalakna engkimah kan ti buai thin hle a, kan tana an inpekna zawng zawngah lawmthu kan sawi tak zet bawk a ni. Kan sawi tak angin Department pawimawh zual a lova kan awm theih loh heng PWD te, PNE te, PHE te, RD te, Food Civil Supply and Consumer Affairs Department te kan ti buai hle a, a changtu Minister leh Department hotu te chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Tin, kan sawi hmaih hauh lo tur kan group Tuisual Group yma huam chhunga branch hrang hrang te kan tan rualna avangin kan lawm tak zet a, pandal hmanrua engkim mai kan han in tuk a, kan hnatlang bawk a, branch te group chhung branch hrang hrang te chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a, he pandal hetianga lo din theih nan hian tha an thawh hnem em em a, anmahni chungah pawh branch hrang hrang chungah pawh hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, tin kan branch te mai bakah Tuisual Group yma huam chhunga kan khawtlang hruaitu te, VC te chungah hian kan lawm em em bawk a ni tih kha kan han sawi theih tawk ni mai se ka lawm e. Tunah chuan zai kan lo ngaithla dawn ang a, nula Salem Mawi zai turin i lo sawm ang u. Nula Sate-i chungah kan lawm tak zet e. Nichin khan introduction kan tih lai khan lo la thleng kim hman lo kan awm a. Pu Ricky Lalremsanga, Sinlung Hills Council-a kan Chief Executive member zaninah min lo telpui thei a, khawngaih takin a thut hmun atangin min lo dinsak sel a. Aw, a lawmawm e. Pu Ricky-a'n min rawn tel pui a, he hun hi a chungah kan lawm hle mai. Tunah chuan thusawi ni lo deuh report bawk nianga hei zan ina kan programme hman chhan ber Pandal Sub Committee atangin report kan ngaithlang a, tlangval Lalawmpuia Chawngthu Pandal Sub Committee Secretary kha report pe turin i lo sawm ang u. VC te leh zanina official sorkar department hrang hranga official kan hotu lo kal te leh zanina helai hmuna mipui lo kal khawm te Chengkawlawn runah Pandal Sub Committee chuan kan lo lawm cheu a, chibai kan lo buk cheu a ni. Kum 2025 YMA inkhawmpui lian Pandal Sub Committee hi Organizing Committee in December ni 16 2023 khan Sub Committee min din ṭan a. Tichuan Sub Committee hruaitu turte hetiang hianin a ruat a ni. Chairman-ah Pu Lalsangzuala, Vice Chairman Pu Evan Bijoy, Secretary keimah ka ni a. Assistant Secretary hi Tlangval James Malsawm Tluanga, Treasurer cum Finance Tlangval Thachul lova. Committee member hi mi 30 inruat a ni a, Committee kan nei zawng zawng hi vawi 10 a ni. Tichuan kum 2025 yma Inkhawmpui Lian Pandal Sub Committee chuan kan mawhphurhna pandal sak a ni tih hriain Committee kan nei atangin ruahmanna kan han siam a. June ninga 2025 khan pandal structure phur turin Lawipu Aizawl pan a ni a. June ni 17 2025 khan pandal rurel chu Sakawrdai GSA playground-ah phun tun tan a ni a. He hunah hian pandal kan sak bul tanna tawngtaia Pathian hnena min hlan sak turin Sakawrdai Kohhran Joint Committee Chairman Upa Lalhmasawna sawm a ni a. An inhun serhte min hman sakin Pathian hnenah pandal sak bul tan min hlan sak a, chumi hnuah pandal sak hi chhunzawm a ni. Hnatlang kan neih dan tlangpui an ngaithla ila, Sakawrdai khawchhungah hian branch pali kan awm a, branch pali ten hnatlang bul tan niin branch pali te mai piah lamah hianin Tuisual Group yma huam chhunga branch hrang hrang te hnatlang turin kan sawm thin a, kan sawmna te kan ngenna te min ngaih pawimawh sakin helai hmunah hnatlangin member thahnem tak mai an rawn thawk chhuak thin a, an ni zarah vawiin nia pandal nuam tak mai kan han nei thei ni tih te pawh hi kan rilruah awm sela a tha awm e. Tin, Branch yma mai bakah hian khawchhunga NGO hrang hrang heng MUP, MHEP, HSA leh SESA ang tein hnatlang nei thin a ni a. Heng bakah hianin kohhran hrang hrang ten pandal sak hnatlang kan nei bawk thin a ni. Hmanrua kan lak khawmna tlangpui han ngai ta ila, hei pandal structure hi chu kan hre theuh anga Central yma structure a ni a. Kan structure len zawnga khan ni e nichin khan lo sawi tur a nia kan la tlai lo ngai ila a dunga hi kan structure kan pandal len zawnga hi a dung hi feet 30 a ni a a vang hi 20 a ni tih kha hria ta ila thawm e. Tichuan hmanrua kan lak khawmna hi ni e branch hrang hranga ruahmanna kan han siam a, hei Sakawrdai khawchhung tan chauh chuanin hmanrua lak khawm te a hau tak a, chuvangin Tuisual Group yma huam chhunga branch hrang hrangah khanin ngenna kan siam a, heng pandal sakna atana hmanraw tangkai tak tak mai dap kan tih te, mau kan tih te leh laisua kan tih ang chi zawng zawng te kha. min lakkhawm sak turin ngenna kan siam a, kan ngenna te min zah sak a tlawm ngaiin an lo thawk chhuak a, keimahnin a zu lak ngai hran pah lem loin helaiah pandal hmunah min rawn chhawp hnaih sak thei a, branch hrang hrang hnatlang te chungah khan lawmthu kan han sawi bawk a ni. Hnatlang kan neih dan hi. Hnatlang kan neih zat a hi vawi 76 a ni a, hnatlang tha zawng zawng hi 1324 a ni. Office hrang hrang hi pandal kiangah hian ruahman a ni a, chungte chu Central yma Office te, Information and Publicity Office te, Light and Sound Office te, Reception Office te, Security Office te, Usher Office te leh Refreshment Sub Committee Office te ruahman a ni a. Tin chu bakah Central yma Exhibition Hall, Lalsangliana Buk tiin a hming kan phuah saw ruahman a ni bawk a ni. Hemi bakah hianin hei pandal stage, back stage ah hian stage hnungah hianin green room nuam tak mai kan ruahman a. Mipa leh hmeichhia a hranpa inthlakna room, dressing room kan tih kha buatsaih a ni a. Tin, bathroom kan tih hi mipa leh hmeichhia a hran ve ve in European leh Indian in kan ruahman bawk a ni tih kha kan han report tel ni sela. Chu bakah vantlang mipui te in te inthiarna tur khan pandal chhuah lamah sawnin bathroom kan siam bawk a ni tih kha kan han report bawk a ni. Pathian hruaina in kum 2025 yma inkhawm pui lian cheng pawlawn run chu ni 18 October 2025 khan peihfel a lo ni ta a. Zanin hunah hei a hawnna programme te, a hlanna programme te kan han hmang thei ta mai te hi kan hnatlan bul tan ngaihtuah chuanin a lungchhiat thlak ka ti a. Rilru ah pawh hriat reng tur thil te i Sul hnu tam tak min hnutchhiah niin kan hria a, vawiinnia kan hun, vawiinni hun hmang thei tura Pathian min hruainaah hian lawmthu kan sawi bawk a ni. Lawmthu sawina hi tlem azawng han tih lan kan duh a, a ngei ngei ngai bik te kha han kan han tar lang ang e. Pandal structure chungchangah hianin nie Pandal structure hi a tirin khawi hmunah nge awm a, khawi hmun atanga lak tur nge tih pawh kan hre bik lo va. Amaherawh chu Central yma lama kan hruaitute, kan GS te leh kan CEC te berawnin Central yma Pandal structure awmna hmun te kan han zawt a, tanpui kan ngaihna laiah min lo pui thuai thuai a, an chungah khan lawmthu kan sawi a. Tin, Pandal structure la tura Lawipu kan zuk thlen thlak pawhin Lawipu Branch yma leh Maubawk Branch yma ten hnatlang tein pandal structure min han load pui a, an chungah khan lawmthu kan sawi bawk a ni. Hnatlang chungchangah hei hnatlang hi kan ko ngun viauin kan hria a, e mipui inbuatsaihna hun awm lo lekin hnatlang pandalah kan ko tih pawh kan hria a. Amaherawhchu chu mipui ten tlawmngaih kan chhuah hram hram a, vawinia chuan mipuite zarah Sakawr daiin thang kan chhuah a ni tih kha hre ta ila, zanin huna kan hun hman theihna chhan hi mipuite hnatlang kan koh nikhua tha taka kan thawh chhuah thin vang a ni tih kan hria a, mipui hnatlanga thawk chhuak zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Pandal leh a chhehvel Hei pandal leh a chhehvelah hian ni bul kan han tan phei chuan hmanrua hi eng ang nge ngai dawn tih kha kan hre lo va, ih. Pandal structure kan tun dawn ni khan sub committee a kan member thenkhat te rawn kal a, then chu thir tiang nen kan thawk chhuak a ni. Chhan chu structure kha eng ang nge ni tih kan la hmelhriat tlat lo avangin heng lai hnai vaiah te kan hmanraw mamawh mamawh kan hmanrua mamawh ang chi te kan la khawm thin a. Tin pandal choka kiang maiah hianin Ih a hming hmerin han tar lang ta ila, Pu Vula te an chhungkaw chungah kan lawm hle mai a, ih Pandalina gas kan tlak chham lai pawhin thingpui han chhuan zuk nan te, ei leh in chungchangah te khang tingah khanin an inpe zo em em mai a, an chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, Organising Committee chungah lawmthu kan sawi a, Pandal kan sak bul kan tan atangin sum leh pai, Tel lo chuan engmah ti thei lo va, sum leh paiin hnehsawh takin min enkawl a, kan mamawh ang ang te, sum leh pai kan demand kan siam ang ang te min tihsak thei a, vawiin hun hi kan thleng a ni tih kan hriat hian Organising Committee chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Group yma hei Sakawrdai hi kan van nei hle mai a, Group yma President leh Secretary thut hmun a ni a. Group yma anga hnatlang ko emaw, Branch anga hnatlang ko emaw, Branch hrang hrang Branch dang hnatlang tura kan sawm te hianin Group Secretary hnenah te min lo hriat min lo hriat lo hriat tir turin ngenna te kan han siam a. Tichuan kan ngenna te min han bawh zui sak a, kan Group yma hruaitute chungah lawmthu kan sawi a, an ni zarin vawiin hun hi kan thleng thei ni tih kha kan han report tel bawk ni sela a tha ang e. A tawp berah chuan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, hriselna tha min pe a, pandal bul kan tan atangin Pathian hnenah kan hlan a, zanin hun Pathianin min han hruai thleng mai te, pandal hawnna leh hlanna hun te kan han thleng ta mai te hi Pathian min hruaina a ni tih kan hriatin Kan lawm hle a, Pathian chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Finance report lam tlem han thai lan, han tar lan kan duh a. Organising Committee atanga kan sum hmuh zawng zawnga hi pandal sakna atana sum kan hman a hi cheng nuai riat, sing riat, sanga leh zaruk a ni a. Kan hman ral zawng zawng hi nuai riat, sing sarih, sang sarih, 141 a ni. Tunah hian kuta sum lawm zat hi Sangriat 459 a ni. Khati zawng kha kan report pek theih ni sela, yma inkhawmpui lian hmang tura yma member lo la kal tur zawng zawng te leh zanin huna lo kal zawng zawng te Pandal Sub Committee chuan lawmthu kan hrilh cheu a. Yma inkhawmpui lian kum 2025 hi hlim leh lawm taka hmang theuh turin duhsakna kan hlan a cheu. Ka lawm e. Tlangvala lawmpui a chawng thu thiam hle mai. Tunah chuan thusawi kan lo ngaithla leh dawn ang a, Pu T Lalropuia, Chairman, yma Inkhawmpui Lian Organising Committee tunah thusawi turin kan sawm e. Awle hei zaninah hian yma inkhawmpui lian kan dawn tur kan hriat tirh atanga tun hun thleng ka han ngaihtuah hian a mak ka ti a yma inkhawmpui lian Kan dawng dawn a ni tih kan hriat tir atang kan hriat tir lai kha chuanin khawtlang mipui kha ah a sawi thei apiang khan kan huphurh zia kha kan han sawi ni khan kan hria a, amaherawh chu khatinga kan huphurh em em karah khan zan inah hian inkhawmpui lian hmanna tur pandal hawng thei mai tura Hetia kan han awm mai hi lawmawm ka ti tak zet a, Pathian min hruaina a ni tih hi a chiang em em a, a hmasain Pathian hnenah lawmthu awm se la. Tin zaninah hian sawi tur tam tak an awm ang a, hei group lama kan hruaitute kan chairman te, Group yma OB te, Khawtlanga ka thawhpui VC te leh Kohhran Joint Committee a ka rawngbawlpui kan Chairman leh kan Treasurer te leh Khawmpui Lian Programme Committee Central yma lam atanga hruaitu te chuan Department PWD atanga SDO leh JE te leh SHC a kan CM, EM te, Pu Ricky-a te leh ka thawhpui leh helai a mipui lo kal khawm te nula tlangval puitling leh naupang thlengin Sakawrdai mipuite chungah hian a hmasain lawmthu ka sawi a. Chibai kan buk cheu a, zaninah hian kan sawi tak ang khan Pathian hruaina avangin tun hun hi kan han thleng thei a ni a, a lawmawm khawp mai a. Hei huphurh tak chungin khawmpui lian kan han hmachhawn a, kan han kal zel a, mipuite pawhin hnatlang te kan han ko a, nichina report te kan han ngaihthlak tak atang khanin yma lam ten hnatlang te an han ko a. Tichuan theihtawp chhuahin kan han thawk tlang a, kan khawsak te harsa a, dinhmun a inchen lo a, Hnatlang apianga thawk thei lo tam tak kan awm a, a then chu inchhung lam harsatna te pawh leh tul leh pawimawh te pawh kalsanin pandal sakna lamah te theihtawp chhuahin an tha leh zung leh an in leh lo pawimawh te kalsanin pandal sakna lamah theihtawp chhuahin an thawk bawk a. A kan hnathawh dan te pawh inang chiah lo mahsela, Kan dinhmun te inchen lo avangin khang te kha insawisel theih a ni lo va. Chuvang chuan vawiin nia pandal sa zo thei a, sakawr dai mipui leh Group yma aw Tisual Group yma huam chhunga yma branch zawng zawng te thawh hona a ropuiin a lawmawm ka ti tak zet a. Zaninah hian Tuisual Ral Group yma huam chhunga Yma branch zawng zawng te leh sakawr dai mipuite chungah pawh lawmthu kan sawi hmasa bawk a. Tichuan, zaninah hian he pandal sakna turah hianin nichinah kan ngaithla tawh a, harsatna a tirah chuan kan han tawk chho a, harsa tak karah ke kan pen zel a, hawhruaituten, roreltuten ruahmanna tha tak tak an han siam a. Tichuan, Pathian kaihruaina zarah chung an ruahmanna te pawh chu malsawmin an awm a, kan harsatna te pawh sorkar lam kaltlang te, department lam hruaitute kaltlang tein kan harsatna te chu Pathianin min han tanpui a. Tichuan, a Central yma lampang hruaitute, OB te leh CEC te pawh kan han ti buai thin em em a, a changin CM kan hmu duh, appointment min lo ngaih min lo ngaihtuah sak ru kan han ti a, ni rei lo te a dar ni hnih thum lek lekah te appointment kan han hmu thei a tichuan helama kan hruaitute nen a a chhuna zan pawh sawi lovin chumi appointment kan hmuh theihna hun te Bawhpelh lo tur chuan a changin zanah te ka la lo ngai a, a changin zingah te ka la ngai bawk a, changin chhunah te pawh ka la ngai bawk a. Chuti chuan theihtawp chhuahin hma kan han la a, Central yma te kan kan chawk buai nasa em em mai a, anni kaihruaina hnuaiah leh anni thurawnna hnuaiah hian thui tak kan kal a. Vawiin ni hi kan han thleng thei a, Central yma hruaitute zawng zawng chungah pawh lawmthu kan sawi a. Tin, Mizoram sorkarin theihtawp chhuahin leh kan dilna te min ngaih pawimawh sakin pandal sakna tura kan mamawh ang te sum leh pai tam tak nichinah kan ngaithla tawh a, kan seng a, pandal sak nan te. Kha kha pandal sakna report chauh a ni a, Sub Committee chi hrang hrang sawm chuang zet kan awm a, chutah chuan a nuai tel theuh hi Sub Committee hian budget estimate kan nei a ni. Chung zawng zawng kan budget estimate chu thleng pha lo mah ila, vawiin ni-ah chuan a pawimawh zual nia kan hriat chu sorkar te min duhsakna a zarah leh Department hrang hrang te duhsakna a zarah vawiin ni kan han thleng thei hi lawmawm kan ti tak zet a. Mizoram sorkar chungah pawh hian lawmthu kan sawi a, chu mi bakah chuan nichinah kan ngaithla tawh a PWD department kan pur buai em em mai a, sum kan hmuh ve theihna tura sorkarin ruahmanna min siamsak kan dilna ang min han siamsak te hi PWD Department hnuaia mi hi a lo ni deuh vek mai a, an ni pawh hianin fiamthu hian kan department atang hian pawisa in la chhuak tam lutuk tawh te hi min min han ti thin a, a awm a, a dik pawh a dik viau a ni. An officer te leh an hruaitu te chungah pawh hian lawmthu kan sawi a, inthlahrung tak chungin kan han dil thin a, kan dilna te min lo ngaih pawimawh sak thin a, an chungah pawh kan lawm tak zet a. Tin, sorkar hnuaia department hrang hrang tuna kan sawi tak PWD te, PHE te, Power lam department te, CHC lam te, Education lam te pawh hi a niang chu Education phei chu ni e, mikhual thlenna turin an sikul building te kan han dil a. A phal takin min han hman tir a, vawiin ni ah naktuk lam atang chuanin sikul building ah te pawh mikhual te pawh kan han indah tawh a rinawm a. Tichuan a enkawltu Minister te kan han thlen a, inkhawmpui chhung hi chuanin sikul te hi riah nana min phalsak tak rau rau ah chuan a sikul kal sikul chawlh te pawh hi min han phalsak mai lo mai ta che kan han ti a. Tichuan kan dilna te pawh min ngaih pawimawh sak a, a khawngpui chhung hi chuanin sikul te pawh helai tuisual aw sakawrdai bikah chuanin chawlh min han phal sak a, Minister chungah pawh khan kan lawm tak zet a lawmthu kan sawi bawk a, tin Sinlung Hills Council lam pawh an tangkai hle mai a, an theihna chin chinah min rawn uap a, a ruahmanna te min han siampui a. An ni hi ni e, an theih a, an mahni hian budget hi an nei thin mahsela an duh angin sorkar lamah te sum te a indaih loh avangin an mahni pawh hi a nghawng lo thei lo va. Chuvang chuanin sum harsa tak hnuaiah pawh an theih ang tawk tawkin kan mamawh na tur chi hrang hrang te min an phurhuk sak thei a, an ngaihtuahna te min an sen sak a. An chungah pawh khan kan lawm tak zet a, Sinlung Hills Council EM zawng zawng te leh member zawng zawng te chungah pawh kha kan lawm a, lawm thu kan sawi bawk a. Chu mai bakah SDO Civil Sakawrdaiah kan nei a, ani kaihhruaina hnuaiah hian thil chi hrang hrang khawtlang lam thilah te pawh kan han buaipui a. Tichuan mikhual thlen in lampang thlenna tur lampang sikul building ah te, NREGS hnuaiah tui dah khawlna te, inthiarna lampang te harsatna awm palh ang tiin anmahni ruahmanna in inthiarna te, ek in te leh tui dah khawlna te ani ruahmanna hnuaiah mikhual te thlenna hmun tura ruahman na kan siamna te Hang te kha siam te min an phal sakin ruahmanna min an siam sak a, Sakawrdai Civil SDO Civil chungah pawh lawmawm kan ti a, lawmthu kan sawi bawk a. Chu bakah kan bialtu mla nichinah an sawi tawh a, ani pawh hi a fak awm tak zet a, kan harsatna zawng zawng min hriatpui a, theihtawp chhuahin hma min lak sak a, ani pawhin a theihna ang angin a mla fund atang te, A theihna ang angin tanpuina te min han pe a, kan bialtu mla chungah pawh khan lawmthu kan sawi bawk a. Tin, nichinah kan han sawi lang zauh tawh a, Sub Committee hrang hrang kan han indin a, Sub Committee peng hrang hrang te hmalakna a ropui tak zet a, Budget estimate te an han insiam a. Organising OB Committee ah te leh Organising Executive Committee ah te report kan han pek tir a, kan han ngaithla a. Sum leh paiah harsatna kan tawh thin avang khan in budget estimate siam te kha a tlem thei ang berin rawn ti ro te kan han intihsak thin a. Ka ngaihtuah hianin rilru a nat thla ka rilru hi a na a, an duh ang tawk budget insiam thei lo a an han awm te hi Pawi ka ti tak zet a, amaherawh chu chuti ang chung chung chuan theihtawp chhuahin hma an han la a, ke an han pen a, pawiin ni thleng maiah hian thathlah lovin hma min an laksak a, yma inkhawmpui lian 2025 chu mualpho lovin kan thleng thei dawn niin kan hria a, Sub Committee hrang hrangte hmalaknaah pawh lawmthu kan sawi bawk a, tin, Tuisual Group yma huam chhunga nichinah an sawi tak sawi tawh mahse la kan sawi nawn ve duh hrim hrim a, khaw hrang hrang branch hrang hrang te thawhrimna a fak awm a, he pandal sakna turah hian hmanrua chi hrang hrang te kan han indil a chutiang chu in rawn thawh thei angem dap te mau te thingtuai te leh A hnathawh thleng khanin min pui thei angem tih tein kan han ngen thin a, kan dilna te min han tihhlawhtlin sak thin a, tha leh zung tam tak min han sen sak a, sum leh pai tam tak min sen sak a, he mi khawmpui lian bik atana an inpekna zawng zawngah hianin Tuisual Group yma huam chhunga branch hrang hrang te chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a, chu mai piahah chuanin He pandal sakna tura. Tha leh zung mai ni lo, sum leh pai tanpuina min pe hi mi eng emaw zah kan awm a, a detail in kan sawi thei lo ang a. Amaherawh chu khati anga an sum leh pai phal taka helai sakna, pandal sakna tura tanpuina min pe tute zung zung chungah pawh khan lawmthu kan sawi bawk a. Tin, a khawchhung bikah pawh hian lawmthu sawina tur tam tak an awm a, mipuite, a hmasain mipuite chungah khan lawmthu kan sawi a, mipuiten hnatlang kan han ko va, bandal sak tur te, kawlh lai tihfai tur chungchang te, mahni compound tihfai tur chungchang te leh lirthei chungchangah te pawh chu hmunah chuan dah lo tur chutiang khatiang Tia ruahmanna kan rawn siam te pawh min an zawm sak zel a, theihtawpin pandal sak chungchangah te leh khawchhungin enkawlna chungchangah theihtawp chhuahin hma an ruahmanna te min an tih hlawhtlin sak zel avang pawh hianin mipui chungah pawh khan lawmthu kan sawi a. Tichuan, china kan sawi tak ang khanin Kan thathawh theih dan te in ang lo a, kan theih ang tawk a kan thawh kha Pathian pawhin a phal chin a ni tih kha kan rilru ah awm se la kan duh a, kan theih tawk a kan thawh kha Pathianin a phal a, chuvang chuanin a thenin nili ninga an lo theih lai khan a thenin nikhat chauh an lo thei pawh kha an lo thei a nih pawhin khang te pawh kha inthlahrung lo ula kan duh a. In ang vek a, kan theih dan leh kan thathawh leh kan hnathawh kha he khawtlang tan leh he bial tan kan theihna ang kan thawk chhuak a ni tih kha kan thinlungah khan han awm sila, a thawk tam leh thawk tlem kan awm tak tak lo a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuanin mipuite chungah pawh khan lawmthu kan han sawi a, kan inpekna te a ropui khawp mai, kan inbuatsaihna te a ropui a, hei VC lampang ang atang te pawhin thuchhuah te kan han siam a, kan thuchhuah te min han tihhlawhtlin sak zel mai a, a then chu nitin a eichawp zawng te kan ni a, nikhat thawh loh chuan a tuka ei tur nei lo mai tur dinhmun a ding te kan ni a, chuti chung chung chuanin khawtlang hruaitu te Ngenna te min han ngaihpawimawh sak thin a, hang zawng zawngah pawh khan sakawr dai mipuite chungah pawh khan lawmthu kan sawi tak zek zet a, mipuite kan fak a ni, kan fak cheu a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, pandal leh a chhehvel hi pandal kan han sa a, hei a chhehvelah in tam tak a awm a, pandal sak chungchangah hmanrua han ken kim lo va, Helai hnaia hmanrua han inhawh mai te kha tam tak a awm a, tin in tui te pawh tam tak hnatlang ten kan inang tih kan ring a. Helai bul vela in hianin hnatlang te mamawh tam tak in lo phuhru a, tin in hmanrua te pawh kan han hawh a, a then chu in hmuh let lo te pawh a awm kan ring a. Khang zawng zawngah khan mi inhriatthiamna kan ngen a. Helai pandal bul vela awm zawng zawng te he pandal sakna avanga mipuina kan lo tih harsatna zawng zawng cheuah khan in mi hriatthiamna kan han ngen a, inchungah khan kan lawm tak zet a, in thil kan lo ti bo palh a nih pawhin min hriat min hriatthiam kan han ngen a, a dang in nei thei ngang lo a nih chuan a ruk tein ka hnenah in rawn sawi ang a. A thlakna tur kan ngaihtuah mai dawn a ni. Amaherawh chu in inpekna zawng zawngah lawmawm kan ti a, in mi hriatthiamna ngen chungin in chungah lawmthu kan sawi a. Tin, lirthei neitute an inpekna a ropui bawk a, hmanrua engkim chungte chu lak a ngai a ni e, i lo tlawm ngai thei em kan han ti a, e thei mai e an han inti zel thei te pawh kha Lawmawm kan ti a, lirthei neitute chungah pawh khan lawmthu kan sawi bawk a, vawiin ni te thleng mai khan hmanrua te khan an la khawm a, khang te kha mihring a han lak khawm mai theih loh tam tak a awm a ni. Khang te kha lirthei in lirthei te khan min han thiar khawm sak a, khang chuvang chuan kan lawm tak zet a, lirthei neitute chungah pawh khan lawmthu kan sawi bawk a, tin. Pandal sak chungchangah hian nichinah thathawh dan a inang lo kan tih tawh kha. A then chu theihtawp chhuah a thathawh an awm ang. Khangte kha kan han fak duh a, a thawh tlem te kha kan han hmuhsitna a ni lo a, kan dah hniamna a ni lo a ni tih kha min lo hriat sak ula. Amaherawh chu that. Theihtawp chua hna lo thawktute khan in thawhrah malsawmna kha vawiin ni-ah hian a lang a ni. Nangmahni zarah he khawtlang hi a mawi a, he khawtlang hian he Zoram yma General yma inkhawmpui lian kan dawng thei a ni tih hi kan hria a, kan theihnghilh miah lo a ni hruaitute hian tih kha min lo hriatsak ula, in theihna zawng zawng in lamah pawh in han haw a, chhungte hnenah pawh inthlahrung ngawih ngawih in in awm a ni tih pawh kan hria. Khang te kha in hnathawhna te kha a thlawn lo a ni. A malsawmna dawngtu chu Sakawrdai mipuite leh he Zoram mipuite kan ni tih kha kan hria a, kan lawm tak zet a, inchungah khan lawmthu kan sawi a, in hah manah Pathianin a let tam takin vur cheu sela tih kha kan duh a, kan han sawi a ni a. Tin, a tawp ber atan chuanin inkhawmpui lian Naktuk atangin kan tan dawn a, palai an lo thleng tawh dawn a. Palai hi hmun hla tak tak atangin Zoram dung leh vang, chhim leh hmarchhak leh thlang leh Zoram pawn atangin an rawn kal dawn a ni. Chung palai he khawmpui hmang tura lo kal zawng zawng te kawng lakah harsatna engmah tawk lo turin helai hmuna khawmpui rawn hmang thei turin Pathian hnenah tawngtai ila, khawmpui hlimawm tak, nuam tak kan hman theih nan khawmpui program kan hman chhung zawng zawngin khawtual mi leh mikhual te karah te pawh thu inbat sual palh a, thu inhriat thiam loh avanga kut lo inthlak te pawh awm lo tur tein Pathian hnenah intawngtaina khan khang te kha min han hriatsak ula tih kha kan duh a. Chu mai piahah khawmpui kan han zo anga, mahni in lamah in lamah theuh kan han haw ang a. Mahni in lam theuh kan haw kawngah pawh mahni in leh lo theuh, khawmpui palai zawng zawng te'n an in leh lo theuh an thlen theihna turin Pathian hnenah in tawngtaina, Sakawrdai mipuite in tawngtainaah hian khang ka rawn sawi pathum te kha lo theihnghulh lo tur leh Pathian hnena lo dil turin kan sawm che u a ni. Ka lawm e. Pu Ti Lalropuia kan lawm e. Tunah chuan zai kan lo ngaihthla leh tawh dawn ang a, zai kan ngaihthlak hmain Pu Ricky Lalremsanga kan CM Sinlung Hills Council kha nakinah thu tawi sawi turin lo inring sela, nakinah kan la rawn ko zawm turah ngai ila a tha awm e. Tunah chuan nula HD Zairem Tluangi zai turin i lo sawm ang u. An lo inhlan tih hla ka rawn sang e. Ka lawm e. Nula Isi Zairem Tluangi lawm awm e. Tunah chuan thusawi kan lo ngaithla leh dawn anga Pu Vanlalsawma Central yma Detail Programme Committee Secretary i lo sawm ang u. Awle, Zainah hian a hmasa berin Sakawrdai khaw mipuite Central yma hmingin yma inkhawmpui lian vawi 75 na 2025 hmingin chibai ka buk chu a ni. Hei zanin zan a rei deuh hlek tawh a, rei lo te chauh sawi ka tum ang a. Sakawrdai in inkhawmpui lian in thleng dawn tih inhriat atangin kha report te kan ngaihthlak atangin nasa takin in inbuatsaih tih kan hria a. A huphurh zawnga thlirin thil huphurhawm tak mai, Zoram pum huap inkhawmpui lian pawimawh tak mai dawngtu han nih chu a huphurhawm hle ang tih a lang reng a. Amaherawh chu khaw mipuite thawhrimna leh thawhhona leh lungrualna tha tak avangin zanin hi kan lo thleng thei a, a lawmawm hle mai a, Central yma hmingin Sakawrdai mipuite chungah lawmthu ka sawi duh a ni. Inkhawmpui lian hi a lian emaw a te emaw pawh ni sela, Ram pum huap ang a nih tawh hi chuan thil huphurhawm tak a ni vek mai a. Chuvang chuan chumi kawnga in thawh hona hei Tuisual Group yma hruaitute, branch hrang hrang te thawh hona te, inlungrual taka thawh hona zawng zawng te kan han hriat hian lawmawm kan ti hle mai a, ropui kan ti tak meuh meuh a. He hun min hruai thlengtu Pathian hruaina Ropui tak kan chang a ni tih chiang takin a lang a, kan pandal sak tan tirh atanga zaninah hei Pathian hnenah hlan thei dinhmuna kan han awm te, bul kan tan tirh atanga Pathian min hruaina zawng zawng te kan han hmuh hian a ropui tak zet zet a ni. Inkhawpui lian thleng tura kan inbuatsaihna Hrang hrangah sorkar te nen thawhhona tha tak kan nei a, sorkar department hrang hrang te nen kan ngaihthlak tawh ang khan vawi hnih tun inkhawmpui hma hian kan lo kal tawh a, programme committee te August thla leh September thla khan kan lo kal a, kan rawn kal hmasak ber chuan kawng a hnim hle mai a, kawng ba vel kha hnim kha a bu deuh suau suau mai a, e khaia kan tia kawng kawiah Blind deuh tak tak khan kawi a ngai thin a, chung zawng zawng te chu kan PWD lam hotu te leh kan sorkar lam hotu ten an hria a, thahnem ngai takin hma min lakpui a, kan rawn kal leh kha chuan a lo fai leh kuar tawh a, tin ruah te kha la sur a kan rawn kal August ni lo August leh September a kan lo kal pawh khan Chungah te pawh chuan kawng siam hna khan lo thawk tan tawh a, hetlai Vervek leh Sakawrdai inkar kha kawng khuar kha tam ang reng a, heng te pawh hi pawimawh mang e aw kan tia, kan sorkar lam hotute PWD lam hotuten hma chak takin an lo la a, vawiin kan lo kal chuan kan lo chik nghal a, kawng khuar deuh lai leh thawm that ngai zawng zawng te an lo thawm tha vek a, tiang chuan chak takin hma an lo lak avang hian a lawmawm kan ti a, electric Power and Electricity Department lam te, tui lam PHE Department lam te, R and R Rural Development lampang te, kawng hrang hrangin department hrang hrangin hmalakna he inkhawmpui lian kan thlen turah hian hma min lakpuina zawng zawngah khan a ropui kan ti tak zet zet a, Central yma hming pawhin lawmthu kan sawi a ni. Zaninah hian. Khaw inlungrual takin nihzia kan sawi tawh a, kan VC te kaihhruaina kan Chairman hi fakawm hle mai a, min ho tha em em mai a, kan meeting neih kan rawn kal hmasak berin meeting an kaihruai a, a thlamuan thlak hle mai a, khawtlang hotu in thahnem ngai taka hetiang kawnga hma min han lakpui kan han hmuh hian a ropuiin a thlamuan thlak kan ti tak meuh meuh a, VC member te inpekna avang te tin kan Council lampang te pawh Thahnem ngai takin inkhawmpui lian hlawhtling taka kan thlen theihna tura Hma min lakpuina zawng zawngah a lawmawm kan ti tak zet zet a ni. Zaninah hian hei kan ti engmi kan program hi live a tihchhuah a ruahmanna siam a ni a, amaherawhchu Zonet leh LPS lamah zanin program tak chu pek chhuah a ni lo nain YouTube ah live in pek chhuah a ni a, Central yma YouTube channel ah khan thlir theih a ni a, dah a ni bawk dawn a, chu chu kan inkhawmpui Programme zawng zawng pawh chutiang chuan ruahmanna siam a ni a. Rorel inkhawm bik leh inthlan programme bik erawh chu live a tihchhuah a ni dawn lo va. Record vek a ni anga item neitu zawng zawng te remchangah tihchhuah leh tur a ni dawn thung a ni. Rorel leh inthlan bik chu a dak bak zawng kan programme zawng zawng hi live a tihchhuah tur a ni a. YouTube Central yma YouTube channel ah en theih a ni a, tin LPS leh Zonet lamah pawh en theih tura ruahman a ni bawk a. Tin Instagram lamah te pawh reels hrang hrang te pawh tar chhuak turin ruahmanna thlalak te nen ruahmanna siam a ni bawk a. Chutiang chuan he inkhawmpui hi kan media lamah te pawh tihchhuah tura ruahmanna siam a ni tih te kha kan tarlang leh duh a ni. Zaninah hian chutianga lo thlirtu te in lamah te, Zoram hmun hrang hrangah kan yma member lo thlirtu zawng zawng te he inkhawmpui lian pawimawh tak mai chhim tur leh inkhawmpui hmang tur hian rawn kal vek turin tam thei ang ber rawn thawk chhuak turin yma member te kan insawm duh a. Sakawrdai mipuite rawn inbuat lo inbuatsaihna hi a taka rawn hmu ve turin kan duhsak cheu a, inkhawmpui hlawhtling tak leh tha tak, hlawk tak, hlimawm tak kan hman theuh theihna turin kan zavaiin tawngtainaah te kan thlen ang a, tin chumi rual chuan keimahni hmalakna tur zawn zelah thahnem ngai takin thawk chhunzawm zel turin Khawchhung mipuite leh chhung tinte pawh kan inchah duh a, yma member hmun hrang hranga awmte pawh he inkhawmpui hmang tur hian tam thei ang ber kal turin kan inchah nghal duh a ni. Ka lawm e. Aw, Pu Vanlalsawma. Secretary Detail Programme Committee chungah kan lawm e. Hei inkhawm zanin kan hun hman zawh hian refreshment a awm dawn a, kawngka kan han chhuah chiah khan refreshment an lo sem dawn a, chhungah chuan an sem dawn lo a, pawn lam awm te kha lo lut rawh u, kan bang tep a nia, refreshment a awm dawn a ni. Tunah chuan Pu Ricky-a Kan lo sawm anga thu tawi sawi turin amah hi Sinlung Hills Council a kan Chief Executive Member a ni lai a ni. Aw Pu Chairman leh Central yma kan hruaitute tin Zanina kan Sakawrdai kan vcp leh thawhpuite leh Organising Board Chairman leh thawhpuite leh Zanina Pandal hawnna local zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu ni. Pu Chairman ka in ring lawk miah lo a, min sawm thut a, marawh chu vawiin zaninah hianin yma inkhawmpui lian vawi 75na Sinlung Hills Council General Headquarters hmar ho zawng zawng ina kan Jerusalem kan tih kan khawpuia hmang thei tura Ruahmanna insiam hi a hmasain inchungah lawmthu ka sawi duh a, tin a dawt leh ah chuan kan sorkar ina kan mamawh hrang hrang te Organising Board ten an thlen a, ruahmanna min siam sak zung zung a, a hlawhtlinna hmu thei tura vawiinnia Tun dinhmun min hruai thlen avangin kan sorkar hotute chungah lawmthu ka sawi duh bawk a. Tin, kan bialtu mla Pu Lalchhandama Ralte chungah pawh lawmthu ka sawi duh a. Anin a remchanna te ruahmanna hrang hrang te min neihpui a, tun hun hi min thlenpui bawk a ni. Zaninah hianin local zawng zawng ten nu leh pa kan tam lo a thalai rual kan ni a, kan hriat atana ka duh chu HSA in motto kan neih chu Sinin, Hrilin, Thuin, Sanin, Thuin hmaah khan Sanin a awmin ka hria. Sanin, Hruiin kan ti thin. Zaninah hianin inah haw pui ila, YMA inkhawmpui hei leh chen vawi 74 Mizoramah kan nei tawh. A vawi 75 na hi he kan motto hianin kan zavaiin kan rilruah min tiharh thar leh sela. He inkhawmpuia hi inkhawmpui hlawhtling ber leh inkhawmpui tha ber ni thei turin kan zavaiin tih tur kan nei ni tih hi kan hriat thar leh atan ka sawi duh a. Chuvang chuan palai lo kal zawng zawng te pawh vawi zaninah hianin ka kal angem aw, ka kal lo angem aw tia rilru insual mek te pawh kan awm ang. Chung ho te pawh chu ka sawm duh cheu a, rawn kal rawh u, he hmar khawpui hian lo kal ula in inchhir lo vang. Kan inlungrual, Mizoramah hian khawlian ber kan ni lo, nimahsela he hmar Jerusalem khawpui kan tihah hianin rawn kal rawh i inchhir lo vang. Hlim takin in awm ang a, nuam takin kan lo siam ang che u. Chuvang chuanin Palai zawng zawng te rilru thar pua lo kal turin zaninah hian a tharin ka sawm tak meuh meuh cheu a ni. Chutianga palai zawng zawng ten an beisei ang an hmuh theihna turin zaninah thalai rual kan awm a, nang leh kei hian tih theih kan nei. Chuvang chuan tam lam a ni lo, inlungrualna a pawimawh. Kan inlungrualna kha zaninah hian kan pasal tha te khan hmuh an beisei thin. Chu chu a thlen tir theitu tur chu nang leh kei kan ni tih hi zaninah kan sawi duh ni. Pu Chairman, ka lawm e. chang nei an va tam em la nu le Hmai ti pal tu ram hmelma chu in ni e. Kei zawng ka thang Mizo val nge Rilru hmun khat duh thu hmun si Mi hrang sa hrang hma a zam lo Chhui thang val a lo zam suh a. Sum a chuan kawr vai leng i Finna leh sum nen dawi cheng mahsela Kan Mizo hnam humhimna Kan Zoram tan pangpar mawi i lo ni ang. Kei zawng ka thlang Mizo val nge Rilru hmun khat duh thu hmun si Mi hrang sa hrang hma a zam lo Chhui thang val a lo zam suh a. Thinlunga chhuak zo fale La nu leng le chhuih thang val rual te u Aw se hrang si rah hnawh li Zo leh zo ngei run hmun a nui dun ang aw Kei zawng ka thang Mizo val nge Rilru hmun khat duh thu hmun si Mi hrang sa hrang hma a zang lo Chhui thang val a lo zam suh aw Chhui thang val a lo zam suh aw Ka lawm e. Nula Lalrinhlu i kan lawm e. Tunah chuan kan hun tawp kan lo hnaih tawh dawn ang a. Pathian hnena kan min tawngtai sak turin Upa Lalringheta Vice Chairman Sakawrdai Kohhran Joint Committee kan ko ang a. Hemi zawh hianin Chhuah nuaih nuaih loh tur a ni a, i fel takin kan chhuak anga kawngka ah i refreshment nen min lo hmuak a ni tih kha kan han sawi nawn ni se la a tha ang e, Upa Lalringheta i lo sawm ang u. Pathian hmaa kan tawngtai chhungin khawngaihin kan thuthmun atangin lo ding theuh ila. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, ram leh hnam min din a. He ramah hian thingbul leh lungbul biain unau leh unaute kan inrun thin a. Mawl taka nun kan hman laiin Tuipui ral atangin i chhiahhlawh missionary te he ramah i rawn hruai lut a. Yma i chhiahhlawh te kal tlanga min din sak avangin kan va lawm em lawm thu kan rawn sawi e. He pawl hi nangin mal i sawm a. Vawiin ni thleng mai hian sual do kawngah te, tanpui ngai te tanpui kawngah te, Ke pen zel thei a i khawngaihna i kaihhruai avangin lawmthu kan rawn sawi e. Pandal kan sak tan ni atangin i hnenah inhlanin i kut chakin min kaihhruai a, zanin a hawn zan tluang takin kan han hmang thei leh ta hi kan va lawm em lawmthu kan rawn sawi e. Kan lo ṭin dawn ta khawngaih takin Lalpa, kan mut hmunah tui takin min mut hilh tir la, naktukah dam takin min kai tho leh la, kan hma kan tih tur kawng hrang hrangah te ṭhahnem ngai taka kan tih theihna turin hriselna ṭha nena min kai tho turin kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Amen.